Action. Thirtute in chawlh in zavai in chibai vek ule. Vawiin chawlhni zanah ka lo lawm cheu a, hei tunah hian Immanuela nen thingpui sen hang titi tak tak kan lo nei leh dawn a. Vawiin niah hian hei guest ropui tak mai kan nei a, Immanuela manager te zing ami pakhat Josh Laldingliana kan kawm dawn a, chibai ka buk a che. Chibai la. Hei vawiin nia hian sawi tur hi kan ngah khawp mai Emmanuel Idol zin kawng a tir a ta a tawp thleng te pawh kan rawn ti chhuak dawn a, kha zawng kha lo ni mai rawh se, kan lawm e. Angaraw a tawi lutuk a tunah hianin angaraw thukhun khan lo aw tunah tak hian thukhun khan lo a ni umm tunah tak hian thukhun khan lo a ni. Chuan hetah ih a lang lo lam atangin kan lo kan lo zawt mai ang a umm. Kan zawt nge aw Emmanuel hi a insiam dawn hian darkar inzah vel nge a ngai a ngaih thin. A rei lo ber a darkar hnih a hmang a, a rei ber hi chuan darkar thum vel hi a ni ang. A nih leh a thawmhnaw thlanpui kawngah te hianin Chu chu tu zing ai tel ve em? E, kei phei chu midang engtin nge ka sawi ang? Panga vel te hi nei thei ila ka ti khawp mai, keimah chauh chuan a chang phei chuan a har ka ti lutuk hi ka zo lo hi ni ber mai. Chhan chu ani hi engtin nge ka sawi ang? Muffler ringawt ah pawh i Chi thum, chi li, chi nga buaipuiin darkar khat lawih te kan hmang thin a. A mi maw? Aw, chuvang chuan Maw? Chan lak a ngai viau. Eh, chutiang te lo ni maw? Aw, ka lo sawi belh leh aw ka pi a rem chuan. Aw. Lo kha tla i a camera kha pakhat kha i hliah deuh a chung i kut kha aw tikhan a fiah em? Amah kha ti lang tel la. Ka lang tel thei dawn ni. Lang tel ang. Aw ni LC kan lo sawi kan sawi dawn nei a, i duh duh sawi turin. I ma chanchin ah hian maw eno kekawr hi pangha te ha thin in ka hria. Man zan khan a muffler chungchang ah pawh khanin last minute ah kan thlak leh nih chu maw Zotlang ah khan aw a nalh loh kha kan hlau nih chu. Chuvang chuanin a dress ah hian kan fimkhur a. Amaherawhchu inchei hi tu rei lutuk a a sawm tur te hian A hma ni kar hnih velah in lo hrilh zel dawn nia. Thil pakhat pawimawh deuh sawi tur a awm. A kalna apiangah hian enge inleng a in lo nei ve te anih chuan bathroom ah lo awm reng reng suh. A lo lut ngei ngei dawn chu vang chuan bathroom kha lo dah hawng tawp ru. E ka ka zawt dawn chiah ka zawt hmain a lo chhang dawn a, a lo khawp mai. E zai chu nuam dawn e kan inkawm na pawh. Nuam chen khawp mai boruak a sang chho Aw tinghai kan kal chhunzawm leh ang a, chuan ani leh ek chungchangah chuan han sawi ta ila. A ei a chak ang bawk hian a chhuak lam hi engtin nge a chak ta chutah chuan entir nan idol engtin nge intihsiak zawh a i top ten dang ho hmun hrang hranga Lawm tura chawiawm tura an kalna hmunah te pawh khaw tinah khan ek lohna hi nei lo ang. Hei hi post na ni em? Post na ta ra. Ani leh Zotlang Carnival kha i show an nei hnuhnung ber khan ta tawh. Manzan lawka thil thleng a ni ta mahse khatah khan mipui ho in an hriat miah loh i engtin nge A la awm lo thu. Aw sap tawng ngeiin kan sawi anga behind the scene kha sawi ve tur a awm a nih chu. Hriat ngei ngei ngai pawimawh lutuk Emmanuel-a hi i engtin nge hmun hrang hrangah pawh sawm dawn ila amah hian enge lo inrin lawk ngai tih inhriat theihna tur khan hetah Hmusai atangin sawi tur kha a awm a. E sawi tur awm enge chu. Awle, hmanzan carnival kan kal kha. Kan han lut chiah kha an lo chi bai luai luai mai si kha. Ani a pum a nuam lo a ek a rawn chhuak ta si kha. An chi bai lai laiin ka bulah a rawn phei ka ek a chhuak a rawn ti. Chu pawh chu video en tur a awm thlap a nia in en duh chuan nakinah in la en dawn nia. Chuvang chuanin a kalna apiangah hian bathroom hi In lo luah khat lo hram thin dawn nia. Kan ngen mawlh mawlh a chu. A chan chu a zaina engtin nge a ti buai thei maw? A inpaih ruah, a inbun ruah loh kha chuan a duang khan a zai tha thei dawn lo a nih chu. Chuvang chuan bathroom kha first priority. A nih chuan amah a inhriat chian ai mahin in lo hre chiang zawk ang maw? Aw, chutiang vel chu. Chuan a zun a chhuak reng bawk zel. Tui in tam hle niang maw? A hrisel a nih chu. Chu chu I ril a ṭam em kan tih pawn umm tui ka in ka ril a ṭam lo a ti zel. Aw, e van tha em, e changkang tlat.